lawyer pakhat indar chuan a case boy pui lai mek pakhata ne na achanga an chena in ro pui taka ho in apa paho satak pon afa pafel tak chu achuang ve hle campaign khat la in an in hnung lama akala thingkung pakhata chuan meiche ming in ker a oma chu ming in ker chu thlek wangwangin lungleng zetin athohal hala ahun kalta angai tu akirta ani ole kan channel thlir thin tute video hi like in min lo share sak thin la channel ila subscribe lo chuan khongai in ilo subscribe ve don nia social media link hi description lama kan da boke indar hi tlangwal hoklak le tunlai mi tak ani veya azo te chu duat takin bong nu te apeya in chunga chuan thom hria in meiche pakhat chut zet saraswati sarutia an ko mei chuan ursun zetin an sa khokai hnoi thil alo tilea sarui hi apa zairam le anu anaw meiche pakhat nen chungkua in an khosa howa apa zairam hi astrikin afate po akhu khir viau mai afate nun a uluk pia lama an ei tur thlengin a uluk hle a hindu kulmuk nam tha an ni boka astrik vet vet hle anupui chuan afanu te pani nupuyata na ron en tur mi palokal tur an omawangin ei tur tuinai zok leya bazar an dila jairam chuan an ei ngai lo thil ei aphal lo na sa kathi ma chuan ei tur dang in la lut lawang ngoi chip cham ro ti in an nu chu a hnuai chhia hle saru te in hnuai tlangwal chu ama chi in a chenga akha tokin abial nu rupi easy deuh ariak ve thin bok zu an ina an tal hiar ve hle ani jairam chuan khol dongin afanu te nupuyata na ron en tur tlangwal te chuan an nu le pa te an local tel thei lo tur thu an ron hrila an fanu chut do chu pasala mulo mayang ti alau ve hle ya apa chuan alo rem ti ve mai sarui hi mitam takin nupuyatan an ron en to thrina nima sela a mel that lawa wangin tuma in an du thin lo ani anaw meichia chuan mel hriat lo mi pa pasala nei ngot chu a athak thu soin an hrila sarui ero chuan an nam dan ani thu le an thuwa thak ngot a thei lo thu in a chang ve bok sarui le apa chu nakal turin an chuaka anin hnuai tlangwal hoklak le abial nu rubi chu mu in an lo khosaten om viau maya jai chuan kam khat lakin anin hnuai tlangwal le abial nu ero chuan engte wala angai hran lo jairam hi mistrik tak aniya anin hnuai tlangwal street boy lutuk chu angai theilo hle ani pon lama chuan pa ho ti ti chuan building a cheng ve jairam ate in hnuai tlangwal chu arol thar chu in jail atang to misual om thadu lo ani khi apa hi sumdong ho satak aniya chu wangin zel po atang rei theilo apa bula po cheng pe lowin tikhian ten om takin akhosata ani ti in an lo soi howa jaipon anin hnuai tlangwal laka chuan film khurangai viau ti a hriat pha sarui hi library pakhata na thokin a boy ve hle thina a na tho pui tlangwal pakhat mail k3p deuh hian astarin angai ven ru ve hle thina nima sela tarmiti chu a inchei thiam lo ve lituka du ero adu lutuk big lo chu tlangwal chu abi manu ni in an khosak a harsa big lova sarui chu an office party na a savom korha a lam turin thuron apeya hlo anei tur thu hrilin sarui pon alorem ti ve mai sarui chu hanbelum lam thin ma sela alan dan amoilo ema wangin chotak khukin a khuk pui du big lo ani sarui chuan savom lem in belin alama lom a hlo re hle chut viau ma se adu om rupia na no pangho pon an lom hle a mel a pian vel hi tunlai milar om khiang te ve hlaka adu em ani adu turang chi tan chuan sarui chuan a office apana a in thak boy pe lo wangin savom thom no nen ala om anin hnuai tlangwal indar nen lifa an chuang dun taran mai khua chu alum uchuak hle maya indar chuan a kor phelin sarui po chuan kholum tur lovin a savom kor phel sak turin an ngena indar chuan phel sakin a zei boka sarui duai tam phelin sarui chu atitaw chuak ngon meyani indar chuan a savom lu theihil chu pe in jail tang to tana chhiar tur le khabu ho tur an dila sarui tuizong takaniya
le khabu chiar tur a pe ngek mai indar chuan a chiar zo nu chuan pekir le in sarui nen po anin ngai na viau to ani indar bial nu chu thinrimin a chuak tawa a bial pa chu a then ngal bok a bial pa in sarui a soisek wang ania a thik ru hle a rui boka indar chu soi chewak vakin mi patenom pa ti sa chak na inga nga nen ka hnute in len lei wang maya min then bai bing tiat lek nei kha ka du big lo che ti in a au ela sarui te pa fa pon an lo en ve reng chung ko kalphung thatak nei tan chuan rap thak an ti hle sarui te chung ko chuan zanri an kila mi palam an lo kal to dona wangin pa ber chuan om dan moi te an rila sarui po a phur ve to hle a mel hriat mi lo mani se pasal neya chung ko nu berni adu ve to ani an unaw chu an ron hela anin komfe nu chuan sarui chu a chut mel baka mi pa a hip lo ema wang chuan an du le lo ta mi pa chuan sarui chu a bial nu hlui ai po in a chhezok ti in an rila sarui ril ru ana ve hle pasal nei hun a inti ve to sia anin hnuai tlangwal pon sarui chu alo en ve reng ani anaw po chu engemaw awangin an hnola pasal nei an du to si an mel thabok si lo an lainat omani bermai sarui ngat phei chu a upat zok wangin pasal nei a hun hle to a ama aron hel tu te apiangin an du lawa wangin apa te laka po tlatlum lo riau hian a in hret to ani sarui chu na akal le a mi chi hrang hrang bia in ghost hunting nei ang main a khosa a min du le star in om chuan thong ron nei ru le ti in mi abia a social media vela po apot na sa hle in lama chuan ho in an in hnuai tlangwal sual man em mai chu atei ruk renga sarui hian angai ven ruviau to anaw pon bialpa sanjay nei vele in anin bia a bialpa chu a mu thei khop mai ma se nupuyata na du tak tu ero avan pharani sarui chuan anin hnuai tlangwal sual chu zutlo in lu adela magazine pakhat kengin akoma chuan nula chhelo le hleitling zet thalak a intar bok indar chuan exercise alaksan mopa sarui chuan ibial nu ang khan chiat lo ve ka du min puiro engtin nge ma kala kang ti in an nge na chutia anin biak lai chuan indar bial nu hlui kha ron lang hlolin arui hle bok saru le indar mu chu athin rim viau maya saru chu tongkam na taka tongkhumin achiat na lai asoi seka indar chuan abial nu hlui rupi chu khapin sarui ngai dam dil turin asrila rupi chuan du lovin atongkhum zela tongkhum mai du tok lovin zuum chuan avom zuya indar chuan lo phen vatin a hnung zanga hliam ani phata ani sarui te damdoi leitum indar hliam boxi chu security guard chuan alo hmuwa an thom a ring boxia police callin rang takin a report thuaya damdoi dora an omlai chuan inspector pakhat lo thlengin sarui chu thil omzi an ron zota sarui chuan theih top chuin ngai dam adil na samaya police po chuan sarui mi zia le tongdan vel chu anupui hlui thita mi zia nen anin an em awangin alung hlui alenga akaltir ve mai security guard chuan khol mangin sarui pazin chu a chetheyang berin afanu sarui chu alo hek ve bok Jairam chu ron ho in building a cheng ve then khat ho le security guard ho nen chuan afanu le tlangwal suala tia an ko mei khosak dan chu phua belin an lo hril zunga sarui pala in khwal thu thang le arpan chuk apun du ti reng a hrelo afanu chanchina wang chuan athin rim ema afanu pasal mu theilo chana angai bok tlangwal suala apartment chu an bia aparin helna ti zual tok turin sarui chuan a hliam alo boipui si Jairam chu thinrim takin aluta afanu chu beng her sokin a an khum shepa saru in thudik soitum ma se aring chuanglo afanu chu how zelin ikholo em wangani hi pasal po i mu theilo tu manan du lo che ti in afanu chu a hawa afanu chu tuithlar ngalin idu du danin omro ti in a hno chuaka tlangwal tunlaya la chuan mi pa fa in kara in rol thei dan vak anei big silo trong thei te kam tam zar an tuar ani ber sarui chu office akala
aril ruwa thil dang reng aleng mol lo apa awang chuan a hnuala ni ber basa te chuan a trap fei renga apa chuan alak lo zi hria se a haulo nge yang le anu nen chuan in bia in thudik a hrila anu chuan alo oi sak mai anawin pasal anei tur thu anu chuan an hrila sarui po a hlim ve hle sarui chuan phone manga in lua tur zongin a boi ve hle maya in lua tur la chu awang em le ngala nima sela in dar khan ron mu in lua tur a mu sak thu ron hrilin sarui a hlim ve hle in dar te hi an ho sa hle ya apa nem boina engemu an neya wangin ama te in re thei takin a khosa ani sarui apartment thar tura chuan kalin sarui po a hlim ve tran tlangwal tun laia chuan bazar puin ama mo turang chu an dap khoma e tur lein kongkam vela ein an ina sarui pon indar chu angai na ve hle to indar bula om chu nuam ti in thil a thlak tak atia indar la chuan angai saksiya sarui po in angai na ruvia wani nima sela nol ani zela wangin a be sengam big lo indar chuan chol hal re nan beer kan la lokang ti in akal sana sarui chuan kuddo pakhat wallet char chu muin papakhat thau ania alak sakngal thuai indar chuan wallet chu endikin tu tange ani a hrechiang hle kuddo pa chu pe in thin rim takin akala sarui chuan lak sakin a zui ngal sarui chuan wallet chungchang a soisek awangin indar a thin rima indar chuan sarui chu nek tluin wallet awangin amut a fu theilo sarui chuan wallet nei tu pa chu mu in avapeya tu dang ni lovin mi hosa indara palek chulo ni in sarui ero in a hreshan lo indar le apa hian in rem lo na an neya chuwang chuan indar po abula a cheng pe lo indar thin rim po chu re in sarui chu mu tumin sarui apartment apana sarui a hau lo mai azon kual hrep nu chuan bus station a ava muwa sarui chuan ramsa angmaya akhosa kha alo trong khuma indar chuan ngaidam dilin sarui po chuan angaidam vele maya indara ko lai chuan sarui pa chuan aron mufu le a chutia tlangwal su le a fanu omdun lai a mu chu thin rim takani sarui le indar chuan in lampanin sarui chuan kapa hian min no chu ma dain kalaka alung oi to hleinem a chan chu ka mil che ema tuman min nei ve du lo mel thaila chuan pasal ka mu em ang ti in an hrila indar chuan a mil that thu le pon lam lan dan aya chungril nun apoimo thu te an hrila sarui chu moi taka alan theinan beautician thaber ber omna chuan avashruaya sarui chu an chei tamol mol mai asil fen te thlakin sarui po in thra a inti ve hle indar chuan in ina ka hruayang che tuna chuan ilan dana dang vek to a ichung te po an lawm ngotang ti in a hrila ipa pon pasal azon sakle che ani po in mipa to phot chuan an duang che ti in an hrila sarui po a confuse sort viau an ina chuan an kala an be seilo thil an mutlat sarui vuina hun ser an lo mangriap mai apa chuan alo ngaidam reng lo a fanudam lai chu mithiang main an lo vuiliam ta ani sarui rilru an hle maya apa chuan pasal tam tak azon sakto a nima sela tuman an du silo apa chuan a ho hle angaya ama chu a indemani indar po chuan sarui pa che dan chu mak ati hle maya fate chunga tianga akhosa thei chu amak ve em pokani sarui chuan a engzong a thil thirin ka beidong don lo eng tiknia emaw chuan pasal chu kala mu ve emang kapa bula ka kalanga hei kapa pasal ka muto kala tinge yang ti in a intiam na thu chu indar bula asoya indar la atong tam si lowa sarui chu du ru ve ma se a hring hreshan lo sarui chuan an office apan le to a silfen thar in belin makeup vel amang to a mimit ala in enron a hlo hle abi manu chuan sarui chu ivan mel thata ve engtin nge idang lam thei ti in anzota sarui chu mi pakhat ama thak dang lam tu aton thu in achanga abi manu chuan anga event thar riau maya indar pon alo chik ru ve hle indar chuan saru chu mufalin office atlangwal khan ati boy che mt in anzota sarui chuan boilo thu in achang ve bok
Sawi chu office kalin Abhimanyu Khan alo belea a that to ema wangin adu thu shrilin in nei puya asoma a mai bulain adu mangsilowa arngeng anei lo vele adu to anima na Sawi chuan a chan ma in indar chuan lo kholin indar nen chuan anin muwa Sawi chuan Abhimanyu an nupuya tana asom thu chu shrilin indar pon asoi boy lem lo Abhimanyu le Sawi chu anin muve tafawa indar po anzinga atel vezel indar ero arilru anaru hle maya nimasela atilangai lo Sawi chu amangaya saruin adu tak pasala anei chuan a hlim theih a bei sei tho indar le Sawi chu in muin Sawi chuan anin nei somna le kha chu apeya tarki lama an khosak chun zom tur thu a hril bok indar chu a hlim lo hle maya nimasela ahmangai na ero alangai reng Sawi chu ahmelan dan adanglam taka wanga mangai anilova a chiat lai berpo khan ahmangai mmc beer ina aril runat na achok ve Sawi pa chu mu in Sawi te in nei ka chu pek antuma jairam chuan abeng khon du reng lo Sawi te in nei ni tura lo thlengta ko ta in nei tum annia Sawi po azam ve hle nimasela Abhimanyu chu aron lang mai lo tlat an nga awang nu po in aron lang chuang lo lawyer pakhat chuan kalmei turin a hrila midang lo omve ho chuan an nui na sa hle Abhimanyu chu an va muwa engma alo soilo Sawi chuan abuma wangin kuthak mai aduwa nimasela indar chuan alo dang ve bok Abhimanyu pa chu ronin rol ve in Sawi chu musit takin aron trong khuma an chung ko chanchin chu nui so nan aron mangbok mowatan nei tlak ani lo thu aron hrila Sawi rilru chu natakani Sawi chu athin rim hle maya indar nga tinge innek lo ti in indar chunga po atron pha Abhimanyu nen honeymoon an man na tur lama chuan kalin indar nen ruma an luta apasal nei ni tura apasal lo zokin astra tutta ani zinga chuan Abhimanyu chu ron lang le in Sawi nen anin huwa apa awanga ngai dam tilin Sawi pon alongai dam vele mai indar chu a apartment a kalin Sawi a theihil theinan khopui chuasan chu thra atibera abung ruwa aseng felmek Sawi ber alim te chuan in thiar film te chu thil thabera angaya ma se har ativele Sawi nu chuan ron mu in Sawi nawin pasal anei dona hei Sawi min lo pek sakta che ti in an nge na indar chuan khopui chuasan atum thu alo hril ve bok Sawi chu a office a mu tumin avakala ma se Sawi reng alo omlo Abhimanyu chu mu in Sawi chuan min du lova min thena lawm ti in alo hrila indar aboi tak zet Sawi chu azong tangar ngara atopa chuan azong huta Sawi chu alo thin rim viau maya min kalsana wang khan kalung oi lo ti in alo thin rim leta Sawi chuan indar ka du lo che zan hun kan mandun kha chu stress relief nan chawani ti in adu lo thu an hrila nimasela asoizom theilo indar chu adu lutuk indar chu ko in ni khoshelovin a omzuya ani nataka chuan Sawi hian brain tumor aneya indar chu ahmangai sia indar chu alathi san thoi don ti hria in hlat alo tum ve ngar zo kani indar chuan damdoi ina ashruai vata Sawi chu anlo enkol ngal zung doctor chuan Sawi natna chu tunhnai mai ami ani lo thu indar alo hrila indar chuan Abhimanyu hrechuakin anatna awanga Sawi nei du lowa ngain muturin avakal vata Abhimanyu chu hnekin achiat lain idu lova athachawa iduwa tuna thi ngamin ana a ithren le amoti in azota athin rim hle Abhimanyu chuan a then lo thu le Sawi chuan min du hleinem du dang aneya lawm ti in alo hrila indar chuan thil omzi a hrethiam ta Sawi chuan alo du hle ma se aza zum luata alo reng lo Sawi chu ron har chuakin brain tumor ho hi mut reng an ngai bik lova indar chuan apartment pakhata hruain a trop hle maya nimasela cheidang lamin Sawi po ahlim ve hle anaute in nei video te entirin indaril ruha chuan zu a in veya Sawi chu rei adam to don lo ti hria in nupuya asoma Sawi chuan adam rei don lo ti hria in ahnar na samaya
nimasela anin mangai ema wangin sawi po chuan a yes ve ta sawi chu anar thi in ni khoshelovin a omzuya indar chuan damdoi ina hruain apate muturin a chuak zui ngal indar chu arui hle maya sawi pa chu tongkhumin boina a chok chuaka sawi pa chuan bengin building chunga a chatla a zanlama boina a siama wangin indar chu policein an manta ani sawi chu har chuakin damdoi in a chuasana indar chu angak reng ma se aron lang theilo indar chu police lamin khungpe antuma nimasela sawi wang chuan khung chu duhlovin atlan chuak ta ani sawi chuan indar chu kholin amit tui a parola damlo hi chuan lunglen azwal ve bok mani indar la chuan a phone a theih ngil daya sawi atal boi takzet indar chu police ho chuan umin an boina samaya police lam chuan manin an ho tu pa chuan minute som huni nei sawi chu va muro ti in a chua sawi chu an office ava mu in sawi pon alo hrethiam ve mai police chuan sawi te pani chu khongain indar chu a chua zalena anin neina hriat pui tuwa tran atum ve bok indar chu sawi te ina kalin apa chu pistolin atina a fanu nena an chanchin a hril vek sawi hlimna lak saktum in omphot chuan min machona nga yang ti in awawa a thin rim na sa hle nimasela sawi nu lo in rol vatin indar a in beng dai thei hra mani sawi le indar chu kota kalin police po kha alo tel veya anin neina chu tran ani don ta sawi nu le pa local ve in sawi chuan angai dam theya apa po chuan phal takin pasal anei tirta anin nei fela sawi natna chu chuakin damdoi in an pan ngala darka relo te chi ahun anei ti an hriat chu chuan anu le pa po anin chhir hle tin apan misual anga angai indaran afanu thimai turanei du te chu mak ativiawa pon lamlan dana inte adik tok lo ziah alang chiang hle indar chu apa in ro pui taka chuan kalin huan hnung lama ram ruak adila anu pui phumna atana adu wangani apa chuan a oma thisena kaya wangin mi athata ngain alo thin rim hle maya afapa chu a ring hlollo indar chuan apa chu a chuasan le ta ani indar chu anu pui bula kirle in apa nen anin kar thudik a hrila indar hian arol thar chu lain poi a khoya hunrei taklung in atang bok apa chu india rama ukil ming thatak ni in a ming chiat lawin afapa chu ngai sak zui du lawin atui thlara jail atang pui truck chu wang chuan apa ho hle ani sawi chuan apa chu ngaidam tura fuin thataka apa anga ukil ro pui takni turin acha a sawi khongai thlaki chu acha thazui ta ani indar chu insum zo lovin atrapa apa chuan ranjong chuakin anupui thi thu a hrila apa nen chuan in ko in pa fa anin ngaidam theita movie in tranna bok khan kan lo kir le anga indar chu ukil ming thang tak ni in sawi wangin thatak in nun amang chowa anin bula sawi chu phumin angai thei hle ya sawi chu om to lo ma se wana tangin atharau hian alo thlir reng ni in a hri ani mangai tu dik tak tong tur hian kong bumbo tak tak zo angaya olsam takatong an omlain thren khatan chuan a harsa tak zet poimo ber chu mangai tu dik itongem ti ain mi mangai na dikin i mangayem ti hi ani zo